thina tur chu swal thil ti theina ania ti kha karun sadona kasabmain thuma toite neive kadua thu soilawa pathian min pekte tlemte han ti rik lo kha ka ui ve boxia kan voi khat lo kalna ania tuna hian kan rama hian thina tur swal thil ti theinain tuna min lu chila mun achang ania hi apoi em aya engwange tu wange niang ti hi in ngai to thaila ka du em maya ka zaila hian kan pathian hian thu soi tur hi min ron pele thina zailak lo lai po ni se pathian thu alo thlen chon alo thling ani topa ma se mi ti boy chuang mi alawa aro pui ka ti khop mai tin hei nam thuam engwang nge karon in bel zo fa te in pum khatna min ken tel tira hei kan pa ania ama hi zofa chuan lai dai ani ke hi marnu kanile daya ti chuan pathian hian amak kati zoram min veitira ti chuan ram le namte khatyang khan min veitira asiam thatna turte min han veitira ti chuan pasal min han pe a chuta chuan he ta chimlam pangami lai kha kha ani le daya kan in som khom tan a practical atak hian min pe zen mai sia kan du than ka du than bang reng ani lawa ma se pathian thu zel kha aron ti dik tu atan ka taksa ka ri rungai to na te aron mang ania kha kha thu ma kan soi ni selangin tuna hian thina tur swal thil ti theina ania kan rama zopahun masa ang khanin zwal ko che na thu li youtube lampanga kan ngai tha a ruang chhar kan ti te atama accident te tuitla te tiang khan leimin kan ti te khuarel chha na po alo ni zen maya ti chuan in tha tual tha na te ka tiang khan atheng lo ya om mang lawani in pong swal kan tiang chi te po ani fai vek to chan chin tha thar hian min lua to lo shim shim maya chan chin tha lo lir kan rama swal ko thu aron thlengani chu chu zopahun masa ang chia khan aron thleng ta a ma se zopahun masa chia na sang sang afa te thi tu te achia lo te aran rual te khang song song ama thlengin khoina omani chu wang chuan kan ram hi khoina omani ti hi kan hriat apoi mo em mai kan hriat atan ka duwa kan ram ro re na khol po tu na hian khoina omani chung te po chu kan hriat angai ni mi mal tin te eng kim maya hian ani fai vek to zopakha mi om thei takani ti kan hriani ti chuan ahun nung ahun thara ero chuan mal som na alle tin pathian in aron pe ta tlat maya chu wangin zo fa te tun huna chian na ina min ru na hian top mai lovila ti tur kan nei ani ti hi se tharngila pathian tharau dik tak changtu ni turin kan in nge na ni ti chuan zopahun nung thar zo ka khan mal som na alle tin afa te po ama zopa fa te ang tluka mel tha kha an om to lo ti hial ani chu wang chuan zo fa te pathian ina anam thlang te kan nia avo pi kan nia kan ni na kan la in se thei si lawa kan la mu thu der der mai ni ka zai lai ti la ani min pia loka min pek le chu tuna hian ruk kan cha ka zu ruina turte kan zonga aruina man turte engtin nge kan yang ti in kan ngai to ani le kha pathian min pek ani ngem kha ngai to na kha ruk chak na te rui chak na te diklo taka hle ruk du na thin lung kan ne kha pathian min tir min pek kan yangem chu ani lawani ti hi kan in hriat hi karing thowa ke mania swal omsa khami che sa thin lung khami khanin min nei tira ke mania swal nung tlat akhan chu ti tura mi ti kha kan puina lam sok ka ne tu alo ni thina chu wang chuan pathian hian roi turte rok turte ti che turte hianin afa te anam thlang te hi min ti lo min tin lo shim maya chula tanga kanom ma te chula tanga kan om lai te po in pathian in leilunga hian ro pui taka min din ani ti hi kan hria tanga ya tlan na chang tu te chandam fa te hian pathian du lo zong ti hi kan ti tur ani mi alo in me po hi in me lo ani ti hi kan hriat atan hian ka du em mai ni biak ina te kan sar mona thu tha tak te kan ngai tha a
chungin khom te kan neya chuta chuan I kan ta na thatur lo hi kan nu le pa te le rongbol tu te po hian min hril chuang lo ma se min hril tu te a po chu tungka maya an soya kha alo ni thin alo ni ya hei hi kan vai hian kan in en chian angai ka ti to a azong hi chuanin kan chevek kher lo ani ma se biak in na te pathian fakin kan lama ro puyani biak ina chungin khomna kan in zir tir lo am kha pon lama chuanin kan in hril ngai mi alovin rui du na te drugs addict damdoi khoi chak na te dik lo taka hle bruk du na thin lung te kan puta dai maya khang khara kan chuati ra kan ram chian na ni tani kan pathianin athu kan oya athu pek te athu ruat te kan zoma dik taka ro kan rela dik taka kan ti chuan fel taka kan chuanin kan rama thil tha kan mu tur te min tiama ai gupta mi te chunga hri ka len tir tak an te kha in chunga reng ka len tir ve lawang atia ma se tuna hian ai gupta mi te chunga hri a len tir tak ang kha kan rama hian a len tir tatlat mai ni chu athu pek athu ruat te kan zom lo wang te nia chu wangin zai on ministry hi pathian mei cher ania min lo sha sak turin kan ngen chowa aman ruatan mi har sabik te tan boma min mang tel zel maya kan ram le kan nam adam na turin thu soi turin zai on fanu an ni chukai har turin katir don chen ni tin min ria tira min mu tir thina min zia tira boka chung te chu kan ron kal chan pakhat ani tel bok ta ni ti chuan he zai on ministry po hi pathian min pe kania zai on ministry ti in ahming iwa turani ti in mi te berte bo matangin kan stage hi ni ahiam em maya nang mani in ke pha noya in khongai laina thil pek te kan ron ngin sakani ti chuan pathian in talen min pek te zai theina min pe a chuta chuan khovel hlim hlop na lampanga kan lovin a talen chu tipung tur zokin ama tan mite berte tan min mantir hi pathian chunga hian kalom em maya stage changkang taka te ka in nan ve theilowa katan ruat ani velawa mi te chuan anti thani kan una te pon stage changkang taka te mi harasa te tan bom an do thina ro pui ka ti ka fa khop mai pathian ina min ruat sak ero hi kong dunga kong sira hian stage nam thuan te nen min han siam sakta dai maya leilama chuan ahiam em maya ka zak ve thina ni mishing na chuan maselal iswa lo pian chua dan te ka han ngai tua chuan min ron nem le thina ni chu wang chuan he kan do thleng ran chopek na thleng po ni telani heta hian heta chu in ron ta hi mi harsa mi te berte e phak anoni ta a kan pathian ina min lo hmu tir thina chu he rong bol na hna ka tan ma hian min lo hmu tir loka mumanga hian voi enge monizan min hmu tir angai rin voin thleng hianin mi puite ban pha ka lek hian min thlo tir thina kong dunga te hian mi puite ban phak lowa thlo kha ka cha ka ni ke chuan min ban phalo se an chunga thlo kha ka cha ka ni chu ma sengin alo ni don ha lo ka mi hring chak na kha chu engma lo mai ni mi puite ban phak le ka min thlo tir na chan hi tu na hian omzia ka lo hre thiam ta in ban phak le ka pathian min han thlo niam tira kha aro pui ka ti ta em mai ni in ban phak lawa thok ta ila he teng hi a thleng top lawang tu na po hian chu wang chuan kan pathian min da na hi avaro pui si ka ti ni in khongai in leina thil pe te hetilai boma alo tla theita hi in ban phaka min thlo tira tin voi tam tak kong dunga te fil chunga te poisa min chhar tira cheng som no te cheng nga te som ni te som nga not zanga sang ni not ti te atam per kha sang ni not ania ma se sang ni not chu kan na muri chuang lawa zanga tanga anwai chu kan mukim vek to ni tiang khanin poisa khamilo chhar tir se la angai na hi ka sengai lo renga ma se rong bol na tia mi han tep nu hian khatamin lo hmu tir atirin thu om atiang khan thu lo masachinang khan milo hmu tir masaka kha atakram min han lu tir ta ti khan ataka hei min lo hmu tir ta reng mai min lo chan tira ruthi ang khan ni hnunga mi ti dan tho in ruthi po ti khan mi hnunga bo tro alo zonga mi na bo an seng na hnuwa zel azonga atam don lo ti kha chu chiang sa ni chu min lo hmu tirang khan chenga somnga cheng som kan ti kha som ni not khatiang khan in atam don lo ti kha chu min lo hmu tir lo ringa chu wang chuan kan pathian tu hi atakin alo thing dik zel ti hi ka sia ta wangin pathian mena polom thu ka soini ti chuanin kan rama he chian la ana sa to em maya
ขวาเรียเชียนนักกันตีเตรัวอโลสุราคุมินเพยจูนุนนามินลักสักอัตมาอินเล่เลวเชียตัมบกะรัมเชียตัมบกะจุดตาชวนปะเทียนทุยมินเลวเสียตีรโลกะข้าเข่งดิกตะเซลมายาดิกเลวตะกะอิเลบรูกเตดิกเลวตะกะอิเอรูกเตมีเรทัยเตจันไออิชูสักลุยอวางเตออินตีเลนนะอวางอินโรปุยตักตักอิดินเตหวนรำเลลีร์ไทยอินเนเตอิสุอาจารกตาติอิตาเตฮีกะจาระอินเนอันสีลาวะกะทินอุรนัจุยเจ้าทตาดิกเลวตะกะอิเลบรูกเลอิเอรูกนะเตมีเรทัยเตจันไออิชูลุยสักอจังเตอินอินตีเลนะอินเราปุยตักอิดินเงยจวนอินุนนัจุอลลักสักังเจติขะมิลเลวเสียตีร์โลกดิยามายาอปุยกติยากัจยาไลเตปนมาเซอังไงนัจุกะลาเรจวงมีอลาวกัจยาไลกันมาเซอลาวเทงโชเซละกุมตินอลาวเทงโชเซละกุมินมิอันนัสเลจวลกติยานุนนลักสักติขันเอเลบาร์ซุนนักงอาเทงขันอาหงไฟฟิกันีอินเลลาวอิดินเงยจวนอินนัอลลักสักังเจติตักซาปัวลักสักทัวอัชนะจวนมาเสเอเลบาร์ซุนนะอินชงเราปุยตักเตเตโปอันนี้ยังจุงเตโปจุลักสักินเอาเมกเจนันนี้อปุยกติยากันรำอติดำเลี้ยงติลากันโดนสักอังคารปัทยันดูซงเลอารมณ์ซงมีกันนิพดอ่างายทว่าเองเราเองจัวเราเทงตาเตียงคานอารมณ์เองทุกโดนเรากันรำที่อารมณ์ทัดทุกโดนเราว่าอารมณ์เรดิเมงาโดนเราว่าเกยมานี่กันปอยหมดที่ข้าศึกทาริลากันทว่าชัวกังากันหาชัวกังากันรำที่ดำตูรินกันปัทยันเห็นกันตักซาริลรุงไอตัวนั้นหิมันอตุมโตเสียเสตันอะไรปัทยันอินโดนะวานินโดนะกันรำชูงาเทงเมกากันรำเสียงทัดอตุมไลน์เลลังปังอาเสียงทัดเราตุมินสุดยังชวนมาอันเราละเลเมกอันนี้กันรำฮีอัฐางติฮีอันลาวานีกันเฮคเวลีกันลัลปาเลคริสตัลนารมอลาวนิตาติฮีปัทยันฮีอันอดินเท่าโดนะปัทยันนำมาจังตูรินกันอินเงนันนี่เสตันปอยฮันมิชิงริรุงไอตัวนัตักษามังเท่ากันปัทยันปอยนกันริรุงไอตัวนัตักษามังเท่านี่จู่กันปุยซอกคาราวละตัวอันรอนนิตานี่จู่วางินปัทยันนำมาจังตูรินกันอินเงนันนี่กัมันโหเสียรัวเตตเสียก็สวยดูอันพวกก็สวยมันเรารวยฮิอัตลาเดอุบกเสียยังคานินกันรำเสียงชัตุรินกันปัทยานินลินอาวานิติค่ะชัตร์ตุรินกันอินเนียนันนี่รวยมันกันนิโตเรารูมันกันนิเราเที่ยวทะเลติมันกันนิโตเราวันนี้
tu